Chong moi le sang chuana bung som ni na atangin inrem na sawi tan ni dang ang bokin na tu khwa chu alovar le ta zanlama anlalpa howati dan tur anruam han ang takin bung pui kholal upa panga anruat te chuan anlalpa se pachal lian ber chu kain siang pui kham lampan chuan an chuak ta a anlalpa le upadang te chuan kot chhuwa thlenga thlain an thlir liama khwai lui an zuk thlen chuan tuite inin an thu chola an se chal kai chu an bula chuan an thlunga nim a pet mual muala chuti anga an thu chol lai tak chuan siang pui kholam atang chuan an mani zat om vel mi local thom le tong ri nak nak an hretamaya phok deuh ha in an beng an chi a an ngai thatchi alo hle a an bul hnai an lo thlen chuan odam takin tu te nge in ni ti in an han awa an ni chuan hei sang tin loya upa te kan ni a kan dalin bung puilal tlang china hne na inrem na sawi tan nei rot turin min tir ani ti in hlau thong o ti hriat tak odam tha takin an ron changa chu vele hlim em main ani takmo keini po tlang china upa te kan ni inlal hne na sawi tan rot tura kanlal mitir te kan ni an ti a anni po chuan se pui thau thadeu mai hi an ron kaya bung pui kho se chal thun na bula chuan an thlung ve sok soka se chal chuan se pui mong chu a hni ma kiau vur vur chungin azung tur tura chuti anga tumle kal chan thu hun anram riluya amma arwat tlang sa ang shima an be seilo ang taka anhan in to khom tamai chu makanti in an hlim tlang ngai mai khotrin then om tun ma kha le chen atanga lo in tlo po ton reng thin an ni awangin an hming te chenin an in sheton veka an hminga in kovin indam tlangem ti a chanchin te in zotin an in shilton nak naka chuta thut mun teremin anlalte ve ve ina inrem na sawi tan nei an rot tur le inrem theina tur ani don thot chuan alu tuk po om lova engkima an ai o atong tur le thu top soi tur atir an ni dan te chu an in shiltona bung pui kholal upa te chuan hei kan se chal ron kai hi kan lalpa se chal lian ber rang chhuana athisen thlai chiana na in lalpa pek atana ati ani a afapa rang chhuana nun na kan lo lak sak tak chungchanga min lo ngai dam ram turin ka unau pa sang tin loya chu ka ngenin ka ta o tak meu mewa he ka se pa hi sang chhuana ka thisen ve na ni ro se ti in alaka ka dowan kaina ani a chu tiang chuan min lo pom sak ram te se ti in lalpa chu ange na ni an han ti a chuta siang puilal upa te chuan keini po he kan se pui ron kai hi kan lalpa chuan bung pui kho se pui kan kut tuara thita kha kan rul nan chong pui pa chuan min lo pom sak thei ram sela tin se pui dang kan choi tur ero kha chu aman rem chang ati le adu dan ang angin ka se huanga tangin adu ber ron thang chuak mai te se chong pui pa lung ka ti oi theina tur ani don thot chuan engma tamlua ka salowania ati ani anti a bung puilal upa te chuan kanlal pa chuan an se pui choi tur ai kha chu keiman ka ngai to a fel vek to a ka unau pa sang tin loya chuan kha thu kha chu thei hil mi aro se ati asin anti a anlal te hne na tanga anin rem na thu cha ken ve ve chu tiang taka an han in sul ton hnu chuan an kal chana chuan an du thu sam ang takin an hlotling ani ti anin ria a tin anlal te ve ve chuan engkima an ai o arem na thu thlung chu soile thu top ti tu thei tura an tir te an ni ton boka chu wangin inrem na sawi tan dan tura chuan hetiang hian rem an ruat ta ani mel makhua kan ni ton na hi arang thei ang berin ti top ngalwat atul bermaya chu wang chuan sawi tan chu nak tu ka ngei inei nga lang u a hmuna tan po hei tu na kanin to na hun kan ram ri lui kai khwai lui kai nge hi ni sela kan kho ni in mi pa ral kai chin zong zong chu kalvekila ti dan phunga chuan sawi ta na man tur ui chu inrem na nei rot masatu tlom zok chanchang masatu khwa in antum thin ani tlang puya keini khuni chungchang a ero chuan inrem na nei rot masatu chanchang thei tur chuang kan omlo ve ve a kan lal tela chuan ale chuang tur omlo khopin rem thu seile siam pathi an du ve ve ani si a chu wangin sawi tur po keng ve ve maila tandan chi sang sang devin kan tan ve ve mai tur alom sawi tana tan luat omsu inrema rem luat om ngai su chu tiang in kan in rem na po chu a hetin a chiang nge nge ang chu chung ba ka be bom tur dang chu kan lal ten an du angin an chhun jong ve thung to mai ang chu an ti a atu ka chuan in rem na sawi tan tur chuan an lal te ve ve hovin an ram ri
khwai lui ka ya chuan bung pui le hriang pui khomi paral kai chin ho chu anin tok khom tak mur maya sa ui man tur ui pakhat ve ve ba ka amania anlal te sial in pek ton kha chu mini a talatan chuan an ron kai let le ve ve a antha athovin an phur ton boka bu fai le zubel po chu mini turata na chuan a phan lo kher mai ama ero chu sa ui tan serle sang na an ti tlingtlang ma sak phot ma chuan mi pui chu in fin mai ri lovin mani ram lam kama ve ve chuan an la om khom ton ri veka chu tianga mi pui an kim ton nu chuan anin rem na sa ui tan rong bol na chu hetiang hian an ti ta ani lui korem chang lai a chuan an khonhni pualin mei pui pahni in nei tak takin an chema an khon bol upa te ve ve atanga an kho ai o atana an ruat te ve ve chuan sa ui atan an ti ui pakhat jok chu mei pui pahni in kara chuan an han zon tlang du na tin ui chu an tal dun nga la chuta in matonin an ding du na an chala thifangin zoi te in an in chut sak ton keu kewa chutianga an in chut pa chuan in laka rem thu kan soye nun chiat bol masatu kan ni chuan chim hlei angin kan hnuai hnungang nangni thangwan angin in sangang an in titona ti chuan sa ui tan ti dan chi khat chok chu an ti zo anita chutianga chala in chutnan chuan silai mu man ani ber thina ma se anni khonhni hi chuan an in dona a khan silayan man ve lo awangin chutianga chala in chutnan chuan thifang an hmang ta jok ani chutianga an ti zo chuan sa ui tan dan chidang po chu hetiang hian an ti zui le nga la khwai lui korrem chang la ya chuan thing an kham ka ya chu an thing kham kai lai taka chuan ui pakhat dang chu angonga an zai chuma alu chu an thing kham ka ya chuan awan karak zongin an da a chuta an lalte ve ve chuan zuno an dom du na china kan in dole chuan khwanun kan chunga phuba la ro se ti achia cham dun chungin uika a chuan an zudom lai chu an lei du na chutianga an lalte ve ve in an ti dun zo chuan an sa ui tan serle sang na chu an ti zo an tling tatla anita ani chutianga an sa ui tan rong bol na an ti mek lai chu mi pui chuan ngoi rangin an lo thlir thup maya an zinga atam berte phei chuan heti anga an ti dan mang hi a hmu chu soilo hriat po an lo la hrengai lo hrim hima hmu man hla an ti kher mai chutianga serle sang na an han tling tlak zo ve le chuan mi pui chu hlim le in thlahlel ton em min anin kalpo ta hum maya anin ngai dam thu le anin huat lo zia thu te anin hril ton nuk maya zula atam chole sala atam chuti ang chuan an remna sa ui tan chu hlim le hniang nar tak maiin an tling tla felta ani rol tharakap zona chuan atira alo be sei ang aya ma le ul ai zokin rolo apui chu muang le ya mu thei donin le a u sang chuana zu fang thuruk chu dilin in sak thei don ni in a in sia a chuwangin a hlimin mabak nei ko tha a in tiru hle tamai le bungsom hni pakhat na mangai na thuro chhia alak lo deuh la ya hnulam i han hoilet le ri lok te ang mi pathen khat te mei chem mangai na chuan ama ngai san na le za na akeng tel kher lo thei chuti rualin meichia po in angai zong tu ta na ngai san le za tlak nun ama a ane yangai ngai san le za ni hi min ngai zong tu te ne na tanga aponga taka be sei ngot chi ani lo ngai zon na ngai san na le za na in kop chuan kong eng ki ma in hlia khu ton na nen harasat na eng po sut tlanga huama ril ru chung ril beratanga lo chuak in phalna khongai na du sakna chan ngam na le tuar huam na te atoi zong in mihring ze thatin reng om hi akeng tel ngal vek thin rang chuan chuan chong moi chu angai zong chawani lo na satakin angai sangin aza em tel tlat bokani chu wangin mei chedang laka in von thiang hnim chu atan har sa lo mai ni lovin in von thiang hnim lo chu atan thil thei ani lo chong moi chu a hre chianga mei cheni na konga rin om le tu tan ma han pong zom mai thei tur chi ani lo zia te chiang takin a hria a tin aril rupek le a in phalto na vek tan thung chuan a top khop thleng po a arin ngam tur chi meichhia ani ti a hmu chianga chutiang taka a hriat chian angai zon le ngai san em khati anga khwai lak nia alaka a han in phal thei tamai kha alomin van nei a in ti em a engti kong ma in then le phatsan atum lo ngal mi ani ama in chong moi tongka in mangai thu a hril ani hran pa lo ma se ami zia khan a mangai tak tak ani ti le atop thleng po in atana rin omin arin ngamang ti
tongka a soi teu a ya chiangin sang chhuana chu a hril mai ani tin chu sang chhuana chuan a ring hmal hmia bawk mi paril ru dik le tha thil reng reng adera ti ve ngai lo sang chhuana chuan chongmawi chu engti kong ma a ti thlon le ti beidon atum bik lo a theina zong zong hmanga chang le turin chongmawi tan chuan a in pum pek ngal hmia ve thung ani chongmawi chuan ama wangin hmingchiat le soisep a hlo palang ti sang chhuana chuan a hlavin a veng thongna se ema chuti angani lo nan a chezia le tongkama te a fim khur ema ama le chongmawi bak hre tudang anom ve reng reng a du lo a thian thabul ber a thu chhia thu tha le thuruk engkim alo hril thin chhun sang a hne na ngei po a thoi tham tak ngial po in engma a soiri lo di nei lo polan a sai an ti famma ila min sai bil to hleilonge kanem rang puan trial kadi zon na ti tamai tu nen hi chuan rilru in person takan ni langlo lam aril ro a thung chuan a hmangai chongmawi ta na pasal tlak le pasal thatak ni tling ngei turin a in puwa cha sau thung hun alo kal le dewa lo thon na chang po alo hriat ngai reng reng lo na lama tangin pumpel theilo harsat na chuan an inkara mun aron lo tatlat mai le an pa te ve ve chuan indo an puang tamau mai chongmawi nen an pahni a thu zong ni sela khati ang harsalem lo taka zut dam mai thei tur thila khan indo an puang lek lo tur chu an indo na chuan an taksa le an ni tin nun chu han thu hnoi thei takma sela anin hmangai ton na ero zong a thu hnoi thei o zong lo ama ero chu indo na le in hmangai na inrem lo tak mai ma se kal dun lo thei box si kal dun lo thei lo box si chuan ani telin sang chhuana nun na chu aron ti der thong zwal ta zel maya alu chungchang an soidun laya chongmawiin ita kani a idu zong anga omle idu zong ti hi katum lo ngai emni ti a chana khan aril ru le thisen jam zong zong a fan chuaka chu engpo huamin chongmawi chuan hlen chho atum tlat don ti sang chhuana chuan a ring hmal hmi a chu wangin alaina tin a khongai lok hmal a ti chuan sang chhuana chuan ngun taka in ngai to in ka thi chuan chongmawi tan engti thei ka nei to ngai don si lo katana a in pek na le keima awanga atwar to le ala twar tu zong zong te po engtin ma ka rul thei don lo chu ani maya engpo ni se ka thil ne zonga hluber kanu le pa ngei po ka hril phal lo an hriat thei lo na la zaya hlum hna thul monga ka thu ruk ka thi pui te kha apani in chongmawi tan ka da mi ang katana a in pek na le tuarna te chu rul zo tak tak chuang don ma su sela engti zong emotala atana tangkai na te anna nei thei mial takin ati a tin sang chhuana chuan a han ngai to zelin a thi hnu a chongmawi ta na a thalo zong a thil lo om mai theile ven thon tur thil engemaw omina hria a ti chuan antana mirin om tur anu le pa le an khon bol upamin te ngei po in rin tlaka an ngai tlan a thian pa chhun hrangan chu a thuruk chu a tul top khok huna a soi chho atan a hriat ruk ve chu a tul tlat mai ti a hreta a ti chuan chhun hranga chu kovin hetiang hian a hrilta a chhuna hei bungpui nen kan indo awanga nunna chan mai thei kani reng hi a hriat lo ka ring lo chu wangin kanu le kapa te ngei po thlimin a tul top khok huna chau i soi chho atan thuro ka chhia don che ani kan thul monga la hlum pahni kanu le pa ngei po in an hriat loin ka thukru a chung chu ka thi hnu a pahni chuan bungpui lal fanu chongmawi ta tur ani ka thi hnuwa po he kan indo na hi kal zelin kan chhungkwa le kanu le pa nun na ngei po in lo tuar ta hial po ni ro sek sek chung kala hlum pahni te chu tu ma chu buai thei lovin chongmawi ta tur ani tho thawang enge mothula chongmawi chu lo thimma ta hlau ani po in a fanu chongmawi awangin bungpui lal tlang chhina ta tur ani le mai tu man an chu tur ani lo he ka thuro chia hi a hretu chu nangma hi ni khoyama aput chuak hlek tur ani lo ati a chhun hranga chuan khoyama aput chuak ngai don lo idu chuan chhia po min cham tir la a tul chuan sakei ngau po ka se mayang ati a sang chhuana chuan atoke kumkhua in he thuro chia hi ika atanga a chho atul kher lo mai thei tho ani ati a chuta fiam thu ang deuh ma se ti takti hriat taksi hian chhuna ka thi hma a isoi chhuah chuan na lua om lovin ka kuti tuarang ka thi hnuwa po atulna in a ur tlu ni si lova isoi chhuah vai chuan ka thla hrangin a zui tho thawang che itana torhlel om hlei mai thei ani
a ti a